thachin tu zong zong te in zawain chibai vekule vo ina current recap le tur hi The Good Pet Mother episode 5 na ani a tunlai serial munom le lar mai pakhat ani a amunom indingai kering ani The Good Pet Mother episode 5 na chu tiang hian ronin tanin mi zui chu beidong takin an khwa afale anute omna chuan avakir le a chutia afatinen anin mu le nu chuan kangho amule chu makati hle a kangho nen an hlim thin zia te chu shechuakin ma se anua akalsan le takdan te chu a shechuak tel boka episode 4 na kirle lokila chutia mi juin kangho ahmu thu chu kong akhar nan ta deya yang suni chuan ron mu in kangho chu ashwai hota a yang suni chuan bol ni leng deuh tho a zong tura achuak chu anui azazok hiala kangho chuan mi jui amu khan a omana thu chu anu yang suni chu ashila anu chuan alo nui sung sunga chuti mek lai chuan gim jai chuan afanu mi jui chu kangho din munte ashil chuan mak ative hle a afa te chu kangho ne na intibai to lo turin le infiam pui to lo turin ashil boka naw pangte chu an muthil nu chuan mi jui chuan anu kutin chu cheisakin gim jai chuan mi jui an khwa lo let le chan shil kherlo ma se boina atok ani ti chu aring thiam maya atu khwa lo warin yang suni chuan ro asur na saton awangin kangho chu kawin ina lo om turin ati a kangho chu ina tang chuakin mi jui te in lampan tumin a chuak ta deya mi jui te in a thlen chuan bol chu vomin an in lampan chuan a hole ta a ho konga chuan an chief nu pui ui mi jui le a fa ten an lo lom vel chu a mu a chuti mek lai chuan car driver an chen om naya mi ve tho composer ni bok chuan kangho an dan asoi zo zo la ti chu ngai to in hlaphwa alo tum ve mek boka ra chu ron surin apwan phau te chu aseng chuan apwan phau te chu vokrim hi alo nama a chen om naya vokbul tu te bula vakalin yang suni chu anei tu hi alo ni a mak ati khere mei an chenom pa chuan yang suni chu hawin ana ati boy vek thu lo shila ma se yang suni chuan livestock division a hek turin alo ti a mi jui le afa ti chu ranlangin pizza chu alo e puya phirte chuan an ngaina vaklo hle a phirte chuan USA a ankal huna apatinen tiang thil hi chowa anrin tur le turlo chu mi zui an lo zota IT in lo changa an pi in ashil chin an pa chu palaum tak ani thu chu shil chongin abula an omlo tur chu an lom dun hle thunga mi zui chuan nail salon dor in siam to lo a mu chuan shiat chiam adu hle a khomi te chu lo lang le in mai an lo la a an buai tlang hle a Mrs Joy chuan alo pui ve chuang lova an kho chief son chuan yakuza boss fanu ani thu chu asoya anui azalhom hle a chuti mek lai chuan Mrs Joy chu chemlian puinen hian alo kala chuti mek lai chuanin yang suni chu division manager hian ron kolin yang suni chuan a theitop a chwa tur thu lo shila chumi nu chuan kangho le yang suni chu rihapa kalin kangho chuan Mrs Joy uite ang amu chuan du om ati hle a tiang ui hi anei ve theile theilo thu zotin anu chuan alo nui mai maya hun ol a omlai takin ti in yang suni chuan apum nuam lo chu endoscopy lo ti tira nurse in ashwai lai tak chuan TV a o te so anui lai chu vahmu in chanpui adil lai te chu ashe chhuaka chuti mek lai chuan hai yang chu tunlai idol lar tak kimji wong nen chuan klapa anlo oma chutia naitaka omlai chuan damdoi bom chu hai yang chuan ala chhuaka kanghoan accident ato dan te chu amit thla ruaya ote so lo lang vele in ote so chuan afanu ha yang chu video lo mu in kanghoan
tuya kar alo nor liam lai hi alo ni a hayangi bula chuan chu kar chhunga chuan afa neina nu an om thu shilin ama hayangi anei theinana that ani thu chu ashila police an shil thailo chante soin kang ho panen boina an nei wanga hayangi chu phubalak nana mangin raman na asiam thu chu afanu hayangi chu ashila klepa lo let le ta ila hayangi chu mi a ang main anui chiama glass no ti chu atike phungmea teiso chu ranlang vele in an party lama achan tinen dinner an lo ea chuti lai tak chuan hayangi chu ron thleng vele chia mei boka an in step thopa chuan apa o teiso le kang ho te chuan boina an nei thu soin a au beng cheng deuh chiama chuti mek lai chuan director song ron langin a ho te chu o teiso thunun theina tur thil zong chuak turin atia Jory khwa chu lo lang le in yang suni chuan an thenom pa in an vokvul chungchanga aron soineu neu de chu shichuakin eitur chu swa ve tha in sia a eitur chu asiam mol mola chuti mek lai chuan kang ho chuan uite bok chu anuange na nui pa in ina lo om tur chuan atita jok hlawa an thenom pa chu a chome siam swa ve tur chuan akal san ta deya chuti mek lai chuan kang ho chuan ngak zo lovin vok farmer chuan kalin an vok no te uite ang meya an khoi yolo chu kengin mi jui mutur chuan akalta a ma se apom na lama chuan atlan chita deya chuti mek lai chuan andria lo langin vok no te chu alo enkol liawa vok no te chu alo poma kang ho ron lang vele in chutia andrian an vok no te apom a mu chuan ngai dan thar anei ta a yang suni chu lo lang vele in an channel musician pa chu lo langin ina chuan alo om lowa a chome swator chu an in kota da in akal santa ringota Mrs. Jone chuan in tokin awi no te in no te anei huna peve turin yang suni chuan alo dila an channel musician pa chu lo lang le in a manager chu bia in a manager chuan theitop a chwa tur thu chu lo shilin chutia theitop a chwa chung po a engma a an theitak silo awang chuan a thinarim hle a ang chiama phone chu manager chuan off santa teya giam jai ron lang le in akut chu moi an lo ti hlom hle a thian te chu mi joi hne na kalin cheitir ve turin an ina chuan an vakal khoma te chu lo lang le in an bol kang ho an amu ki rawang chuan an lom hle a ma se kang ho nen ani fiam theito don lo awang chuan nuam an ti lo hle thunga ma se kang ho chu ron lang le hlolin vok no te hi alo puma kang ho bula chuan phirte chu an vakal pheya kang ho chuan phirte bula chuan aming chu lion ani thu shilin lion chu atlan cheta deya an pathum chuan mantur chuan an chuak ta a yang suni chu ron let le in kang ho chu amu tak si lo wang chuan azong ve le ngala musician pa chu ron lang ve le in a in lampanin a ho vele meka chuti lai tak chuan lion kang ho le phirte ho ron in chu amu a pumpel atum luata kora chuan atla thata a kang ho chuan ngai dam dilin vokno te chu a chunzama reilo te nuwa phirte chuan an ha thu soin an solta a kang ho chuan loti phurin kal sham sham turin alauti a kang ho wheelchair a chuan an pathum a chuang hoin vokno te chu an chunzom le ta a chuti mek lai chuan mi jui le gim jai ti chuan an customer mi jui kut ron chei tir mek tu ti chu alo mang tha a mi jui chuan nail salon chu siam aril ru khle a anu chuan dor siam na tur paisa a nei le nei lo chu azot ngam cha si lowa chuti mek lai chuan phir te chuan ron awin lion chu mantum an ron tlan hloma lion chu mi jui ma a tak chuan a ding chata atopa chuan yang suni chu ron lang la in kang ho nen anwa in muchia boka kang ho chu rang takin lion chu lain a ho ta deya mi jui chuan angai na ashelo hle a yang suni chuan kang ho a chwa tir phalo na chan te soin
ama in lampan chuan a ho ve le ta a yang suni chuan lai oni chu an enkol angai big chan le nu anei lo awanga boy thlak big chan ani ti te chu shilin kang ho chuan a enkol thei tur thu chu lo shil ve thunga yang suni chuan kang ho chu cham tirin vokte hi fai tak anni thina na awanga bal taka hun mang anni ti in kang ho chu a cham tira chuti mek lai chuan musician pa chu ron kalin yang sunin eitur apek chu thinrim tak main aron voma avok te ho wanga ana achan thu ron soi un billion ron peturin ati a yang suni chuan ana in khatiang zat paisa a tho chwalo tur thu soin musician pa chu a thinrim zwal hle a yang suni chu ron khoi tumin chuti mek lai chuan kang ho thinrim chu a wheelchair nen aron phei ve boka an boy noi hle a an pathum chuan police station a chuan omin musician pa chuan kang ho an a khoi masak tho chu lo se a yang suni chu chulai a lo om ve ten chuan in mel shiat thasa em vek ani awangin man talo chuan an chwa ta zoka chuti mek lai chuan kang ho chuan musician pa chu a car khalain seat belt sheng lo le phone bia a car a khal thu soin shem theina dan chu a soi le ta zot zota chuti mek lai chuan samsik chu a customer nen an lo boy tlang hle a an zinga pakhat chu ama bum tu ani ti a hre chuaka samsik chu vakal nain chopa po chuan lo sha in kang ho an apui thei to lo tur tho shilin samsik chuan chopa chu a nek ta shepringota in lama chuan sungei le a pasal te chu ron langin sungei chuan akutin moizia chu anpa bula lo show kwal vela chuti mek lai chuan anpa chuan tv thui takin alo ena in swal chu enin samsik chu a mu hlol meya makti in boina ato kang ti chu a hlau hle a ha yang ile teiso te chu ron lang vele in teiso chuan a fanu chu veng tu tur mi da in a thil tum a hlotlin hun an ven to lo tur thu achila ha yang i chuan kang ho shan na ron kirle ta se arwan man na chu in thak thei ani ti shilin teiso chu a thin rim le a yang suni le kang ho te chu ron lang le in an lo ho ve mek boka yang suni chuan kang ho an traffic chungchanga a thu cham te chu kang ho zot le tin kang ho chuan eng chungchang e a hriat lo thu in lo changa yang suni chuan chief te nu pa chu tlo in chief te nu pa chuan pumna dam doi chu an lo pe a yang suni pumna jinglu tuk chu an mang angru hle a in enkol chatur te chuan an cha a Mr. Sona chuan musician pa nena an boina po achin fel pui vat tur thu chu alo shila chuti mek lai chuan Mr. Teiso chu a hri hruai te chu zon nei ni om tak khian kang ho om na lam chu an ron pana chuti mek lai chuan Mr. Teiso a hri hruai te chuan zon nei ni om tak khian kang ho om na lam chu an ron pana kang ho chu an vok no te lion ina mun ati nok le a ek te chu thian fain alo buai hle a teiso naw te chuan kang ho chu ron man an tum lai tak chuan Mr. Songa hri hruai te chu an thil da na tang ron chuak thotin an in swal ta chiama Mr. Song chuan anaw te chu kang ho te ina thil zong turin alo ti ve tho wang hi alo ni a